he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu Lasi pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka Naupang Thawnthu chi hrang hrang i namdang Naupang Thawnthu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani hlawme tuna kan Thawnthu ngai tha le tur chu lal FAPA le ZAWHTE VAR ti ani man la hian lal pakhat hi a oma FAPA pathum aneya a FAPA pathum te chu an fingin an huaisen hlawm em maya chuvang chuan lalpa chuan a FAPA te chuan a thi hun hmain a lal ram chu an chu sak mai ang ti a hlau hle maya lalpa chuan a upatan to ti hrema se a lal ram chunga ro la rel reng chu a du box sia ti chuan a FAPA te ngai to na chu entinamo koi her sak dan tur a ngai to ta chutianga a FAPA ten thil dang an ngai to chuan thlamuang taka a om thei a in ring ani ti chuan thutiam a du hun huna asut le mai thei si tur chu a siam ta ti chuan a FAPA te chu ko khomin a thil tum te chu a hrela ko fadu tak te u ka thu soi hi in rem ti nge ka be se ya kum alo tam hi chuan karam chunga thil thleng tam tak te hi tun ma a ke en kol thei thin ang khan ka ti hlei thei to lova chuvang chuan kami te chunga hian har sat na te a thlen ka hlau ri tran riau maya chuvang chuan in zinga pakhat hian ka ai o ula ka duwa ma se kalal lukhum khum chu thil ro pui tak ani boka chumi tur chuan thil min ti sak anga yang thingtlang lama chol ka du dona karin dan chuan uite pakhat nal le har thatak rin om box si nei ta ira katan chuan thian thatak ani donin ka ringa chuvang chuan in kumte ngai to lovin chutiang ui moi le tha min hon thei tu chu kai o tu turin kadang ti katiame atia lal FAPA pathum te chuan chutia an pain ui adu thu a soi thut mai chu mak an ti hle maya ma se Naupang pahnih te chuan chutiang vang ani ngot lo chuan an tan lal ni thena kong an nei lo ti an in hria an upaber la chuan chutiang thil lo hnial chu amoi lowa a hriat bok si awang chuan lalpa rot na chu an rem ti tlang ta ti chuan lalpa chuan silver le lunglu te a pe a anin hmu le hun tur po kum khat hnuwa a hun ngai a ani ang tin anin veiliam ta ni lal FAPA te chu an chuak ta a mel thum vel an kal hnu chuan castle pakhata hian an thlen ta a an unau chu vakal lovin an thian te an throi tel boka an tan chuan roi ro pui tak an buat sei saka ani unau thum chuan engtek lai po in komei taka oma an van nei na po in sem zel tele tuma in it sik na le in thik na awanga in kalsan lo turin anin tiama ti chuan lal hne na anin lan ma a chulai khes la an hun ruata in hukhom le tur chuan anin thendar ta ni an pathum chuan kongshan thewa an kal hrang ta a u pahnih te chuan thilmak tak tak an tong na save hle na Naupang ber chanchin kan soi jok don ani chu ala Naupangin ala eng thol hle a mel po a tha hle boka lal FAPA ten an hriat tur om ang te chu a hreve veka huaisen na lama po a huaisen boka a huaisen na chuan top chin po anei lo ani ni tam alal ma chuan ui tam tak alian le ate greyhound mastiff spaniel tele lapdog te alei trau to maya ui thatak ni a hriat alei zo chowa a aya tha ni a hriat adang amuin alei masak jok chu hlam chein amu tharapiang chu alei le zela ama chawani wang chuan ui sing ni sing thum kai kwal vel chu thil thei ani don si lo ani ni tin azin kong azo zela kalna tur lampo a hre chuang lova atopa chuan khwa thim fel ma khwa thim fel ma lo chuan ram hnuai shom mel takhi a thleng ta kalzel dan tur a hretalo chuta adin hmun ti shom zual tur tin chuan khopui alo ria ro a ron sur le tangala kong a hmu masak ber chu azo tangot maya rei taka kal hnu chuan ral khata eng deuh wa hi avmuta chu eng lo chuana chuan inte a om nge a be se a chuta chuan tomhun la tur a don thei a in be se ani ti chuan eng omna lam chu a pan zela a topa chuan
angei tuana pawh khesl mawi ber ni ngei tur omna hi a thleng ta hlol mai a kawngka chu rangkachaka luan ni in lunghlu sena chei alo ni a alo sen eng phut mai a chumi eng chu ramhnuai atanga a hmuh a zui kha alo ni reng mai a abang te chu bel lei rawng no nalh taka chei ani bawk a lal fapa chuan chu khesl chu a thawnthu chhiar thin te ang kha ang berin a hria a mahse ruah chuan ala nan tluk tluk si wang chuan han enkual vel na hun chu nei ni in a hre lova rangkachak kawngkhar lamah chuan a let le a chutah chuan sakhi ke hi lunghlu khai dia tah hian alo in khai a chutiang em a khesl ro puiah chuan tunge cheng o tin a ngei tua ruk rulaka an him hle ani nge yang engtin nge tu ma in heng khai dia te hi an zei cha lunghlu te po hi an kher chhuah lo zawk le an dam chung zonga an hausak na tham khop tur ani te reng nen engin nge an la na tur dalang le ti te in a ngei tua chu sakhi ke in khai chu a han pota chu vele silver dar alo ria kawngkhar chu alo in hawng hala lal fapa chuan tu ma a hmulova ma se boruaka chuan kut tam tak engkeng vek hi a hmua mak ati em awang chuan chelo chang lo chuan a ding reng mai a ma se engemaw hian a hnungah hian a rawn nama a thil hmuh te awang chuan a awm chu a nuam zan lo na a lut lo thei ta lova a kut chuan a ngun nap chu a dawm fata engpawh lo tawng se in ringring a awm a du ani hawl chhuat chu lunghlu ang mai a mawi lungpawl hi a in phah chhuak vek a mawi tak pahnih hi an lo zai bawk a an hla chuan i chung lama kut i hmuh te khan i thu an awi ang hmangaih na in hnehna a chan lo i hlau lo ani chuan he hmunah hian hlau lovin i awm thei ang tiin an lo zai a chutiang anga lawm luh ani takah chuan lal fapa pawhin din hmun hlawma a awm a ring ta lem lova tichuan kut mak takin a hruaina lamah chuan kalin coral kawngkhar awmna lam chu a pana ama in alo in hawnga chutah hawl zau em mai a an luta chu hawl chu tuikep pui ber awmna ni in a chhung pawh pindan tam tak mai le tlesut mai khawngvar sang tam takin a en na hmun hi alo ni a chutah chuan milem mawi tak tak le thil hlu tak tak te a tam em mai a lal fapa chu hmuh nawm ti takin a ka ho ringot mai ani pindan somruk an kalpelh hnu chuan kut chuan lal fapa chu a din tir ta a chutah mai khuchhuah bulah chuan mai khuchhuah bulah chuan thutthleng ban nei thutnawm hmel em mai hi a va hmu a chuti rual chuan thukah chuan mei ama in a rawn inchem a kut mawi le no nalh tak chuan lal fapa kawr huh le perh tak te chu an rawn hlih saka a aia kawr fai tak puan manto le rangkachak le lunghlu te a chei mawi chu an rawn pe a a thil hmuh reng reng te chu hmuh nawm a ti em mai a kut te lah chuan an tih tur te rang takin an ti zel a a chang phei chuan an rawn lan thut awangin lal fapa chu a phu leh zawk thin bawk ani a hmaah chuan lal fapa kha a chauh hmelin a huh vek kha ani a tunah chuan a lan dan te chu a dang ta hle mai chutah a in peih ta maw tiah chuan lal fapa chu kut chuan pindan ro pui em mai a hian a hruai le ta a chu pindan bangah chuan hmanlai thil milem puss in boots tih te le ZAWHTE ro pui le lar tak tak lem te chu alo in tar a dawhkanah chuan rangkachak thleng pahnih alo in chhawp a rangkachak fian leh fork a awm bawk a chhuarah chuan thleng te darthlalang no le crystal set lunghlu a chei te a in hung tuar mai bawk a lal fapa chuan pakhat zawk chu tu tan nge niang o tia a ngei tuah lai chuan ZAWHTE tam tak tingtang le rimawi tum chi keng hi an lo chhuak thut mai a chu pindan kil le lam chu an rawn pan ta a an zinga ZAWHTE pakhat chuan lehkha zial hmangin a kai hruai a vai vel a chumi mil chuan ZAWHTE te chu an miau a an kut tin sei tak tak te chuan tingtang hrui chuan thai a chu tianga rimawi an siam chu rimawi a hriat tawh zawng zawngah chuan ala lang dang dai berang lal fapa chuan ngeih thlak lo a tum viau na a han chet vel dan te chu a nui za thlak bawk si wang chuan a in sum thei lova a nui ta kiak kia mai a eng thil nui za thlak nge ka hmu leng o tia a ngei tuah lai tak chuan kawngkhar a rawn in hawnga thil engemaw
tereuh te hi a lo luta hmai khuhna dum sei tak hian a hmai a khuh a zawhte pahnih puan dum bat chunga ngun hnam keng hian an rawn zui bawk a an hnungah chuan zawhte dang tam tak bawm chhungah sazu leh chhim tir awm khai ten an rawn zui bawk a lal fapa chuan a thil hmuh leh tawn te chu mak a ti em awang chuan a mu mang emaw a ti hial a chutah thil tereuh te puan duma a hmai khuh chu a lam panin a lo kal hnai a hmai khuhna a hawng ta a lal fapa chuan a hmel hmuh chuan zawhte a hmuh tawh zawng a duh awm ber mai ni a hriat hi a lo ni a chu zawhte chu a la no pan hmelin a hlim loh hmel khawp mai a chutah lal fapa thinlung khawih nghal khawp a awmawi hian lalpa fapa ka lo lawm a che zawhte te lalnu chu a hmuh che awangin a lawm hle ni a rawn ti a lal fapa chuan zawhte nula ngil nei taka min lo mu khwal awang hian ka lawm hle ni mahse nang hi zawhte nara chu ini lo to pang ti ro i han tong vel dan atang le he castle ro pui takte hian ati chiang hle ni atia zawhte var chuan lalpa fapa min fak vel chu ban san te ka ton ngai lo thil ani si engpo ni se zanria chu kil tran ngal mai ni se zawhte te poin in rimoi te kha ti top ula lal fapa hian enge in soipo a hre thiam si lova atia chuta kutmak deuh te khan an ei tur te chu an ron chawi luta a hmasa berin dawhkanah chuan ei tur chi hnih an ron chhawp phota pakhat zawk chu parva chhum ania a pahnihna chu cheichim thau tak kan sauce var nena chhawp ani boka a pahnihna hmuh chuan lal fapa chuan an ei tur chu a duh zawng ani dawnin a hre lova a hmel len dan atang chuan zawhte var chuan hre thiamin a ei tur atana an siam te chu chawka hrana siam ani thu le sazu emaw chei chhim tir emaw sa an telh lo ani tih ring turin a hrilh bawk a lal fapa chuan zawhte chuan dawt a sawi duh a ring lova chuvang chuan han ei tan ngal mai pawh chu a tim talem lova heti lai hian zawhte var chuan a kawtah chuan ngun a buna a ngunah chuan thalak a awm a lal fapa chuan en a dila mak a ti em em mai chu thalaka a hmel hmuh chu a hmel tha hle mai a ama a an em awang chuan ama lem te pawh ani hial mai the ni chutia en vele chuan zawhte var chu an thaw deuh hala a lungai hmel le zuala lal fapa chuan han zawh deuh chu a duh hle na a ti lung oilo a hlau bawk sia ti chuan thil dang a sawi le ta zawka mak a ti le chu a thil sawi a piang te chu zawhte var chuan ngai nam a ti em em zel chu ania khawela thil thleng te chu a hriat hmel hlawm em em mai bawka zanria nei kham hnu chuan pindan danga an kal le ta a chu pindan chu ennom chhuahna hmun anga siam ni in zawhte te chu intih hlim nan an zain an lam thena chutah zawhte var chuan a mang tha a kut te chuan pindan ala hmuh ngai lova chuan an hruai ta a chu pindana parda an zar te chu pheng phelep thla anga chei tial rawng mawi tak tak te an ni a darthlalang chhuat atanga in chung ceiling tawng a awm bawk a khum var te fel tak leh a chung zar a ribbon suih a chung zara ribbon suih hi a awm bawk a lal fapa chu a khum turah chuan ngawi rengin a kala chung kut te chu han biak pe mai dan tur pawh a hre lo ani a tuk zingah chuan tukverh pawn lam atanga thawm ri nuai nuai chuan a ti hara chutah hmanhmawh takin kutmak tak tak te chuan sapelna thawmhnaw an rawn hak tira a vadak chhuah chuan zawhte zawng zawng te chu kawtah chuan an lo ding khawm a zawhte ṭhankhat te chuan greyhound ui an lo kaia a ṭhenin seki an lo ham bawk a chung zawng zawng chu zawhte var ramvah dawn vang a lo ni a chutah kut te chuan thing a siam sakawr hi lal fapa lamah chuan an rawn kaia chumi chungah chuan chuang turah an ngai ani nge yang lal fapa chuan a tum lo hle mai a mahse a hnial hlei thei bawk si lo a chhan pawh rak taka a chunga a lo thut wang tak si awang chu ni a chutia a chuan vele chuan hlim takin chu thing a siam sakawr chu a tlan tan ta a zawhte var ve thung chu zawng te chunga a chuanga
chu zawng te chu mu bu omna a lawn ve le a mu no te ho te chu a lawm hle ni tur ani chu tianga sapela chhuah ang renga chu tianga sapela chu ang renga nuam chu a awm chuang lo ani khesla an le hnu chuan ama ang bokin lal fapa le ZAWHTE VAR chuan zanri an kil dun le a ma se anei zo chuan ZAWHTE VAR chuan crystal no hian engemaw in tur hi a pe a engemaw magic lam atel ani nge yang a chhan pawh a in zo vele chuan thil engkim a thei ngil ta veka laltana a ui hon tur pawh chu a thei ngil vek boka a hriat om chhun chu ZAWHTE VAR bula a awma a hlim zia chauh chu ani ta ni chuti chuan khesla a khosak chung chuan in tih hlimna chi hrang hrang te nein kum khat chu a lo zo dawn tamaya lal fapa chuan a u te nena anin hmuh tur te pawh chu a thei ngil zo vek to a khoirama mi nge ani pawh chu a thei ngil dei to boka ma se ZAWHTE VAR chuan a holet le hun tur te chu a lo hre veka ni kha chu lal fapa hnena chuan ipa hnena uite I hon nan ni thum chauh a awm to ti le I u te chuan ui du awm tak an nei to ti te hria em ati tamaya chu vele lal fapa chuan a hre chhuak ta thuta chu tiang thil ro pui tak chu enge momin thei ngil tir chu le kahmalam hun pum chu a inghata sin he tiang hun reilo te chung hian ui te that tak kalal theina tur khopa tha mu thei tur pawh ni dawn ta rengila engtin nge ni thum chung le ka ho thlen thei tur khop ka ho thlen thei tur na khop sakor tha ka mu zo tawng ati ta teng tung baya mang ang ta tak sita ma se ZAWHTE VAR chuan lal fapa lungai du ma te che ni khat chu heta ila om theyang thing sakor hian darka so pani chungin a hruai ho thei dawn che lawm a lo tia lal fapa chuan kalome ZAWHTE mel tha ma se ka pa hnena ka ken tur ui ka nei si lo chuan chu tianga chak sakor nei chu enge ka ta na thatna ni chuangang atia ZAWHTE VAR chuan ente heta hian mun dang zong zong aya tha ui awm lawm ti in mim fang hi a ron keng chhuaka lal fapa chuan ZAWHTE VAR du tak hetiang tunang huna min nui zathi iwa hanti om ang lo ve atia chuta ZAWHTE VAR chuan lo ngai thate ti in mim fang chu lal fapa beng bula chuan a han keng hnaya lal fapa chuan chu mim fang chung atang chuan ui bau lo ri hi a hretamaya lal fapa chu lom nge mai a chan chu tiang mim fang chunga ui om leng chu a tengo tang ti a chianga phor chu a en chu adu ta ma se ZAWHTE VAR chuan tuna hon ngal ai chuan lalpa hnen thlen hnuwa hon chu a that jok tur thu le tuna hon mai chuan chui chuan jin kong a vot ati mayang ti a hlawm thu te a hrila lal fapa chuan voi sang tam tak lawm thu hrila a kal san dawn chuan hanin mang tha te chu a har sain a hlim om lo hle maya ti chuan lal fapa chuan ibula om chuan hun le ne ni te hi a kal duak maya kabula hroi thei chila ka ti nge mei atia ma se ZAWHTE VAR chuan lungai tak chuan alu a lo thinga angpon ni se lal fapa chu a u te nena in hmuhna tur an tih khesla chuan a thleng hmasabera ma se a hnu reilo te a ani pawh chu an lo thleng ve ta a khesl kota thing sakor lo zawng au mai an han hmuh chuan mak an ti boka ding me vin an enta lal fapa chuan hlim takin a u te lo toka a u te chuan an jin konga an thil ton te chu an hrilh na samaya ma se ni chuan a thil ton te chu a thup hrama an ril ru ti pen nan uidang pakhat hi aneya chu lalpa hnena a ken turemo an ti maya an unau chuan anin du sakin anin ngaina tlang hle a ma sela an na ui an en chuan tha an ti vak lo aniang an ui chu tha tin an lom hle maya an ui din hun chu thazok fe in an hria ni atuka chuan an zawa in sakor tolai lira an chuang veka a u te chuan an ui te chu basket a dain an dim doi om ema wang chuan khoi po an khoi thangam lova lal fapa in midang bum nana ui anei ve kha chuan an tolai lir chuan chu kein aron uma a berna sat ema wang chuan alandan pangai tur po a hriat hlei thei lo ani lalin an va thlen dawn chuan an mani lo lom turin mipui an lo pung khoma ti chuan lal in ropui tak hola chuan an lut ta a chuta lal fapa upazok te pahnih chuan an ui hon chu an han hmuh tir ta a mi te chuan
khoi zawk nge dal zawk ti pawh an the thiam lo an unau pahnih pawh chuan an pahniah chuan atu zawkin emaw chuan lal thutthleng chu an luah ngei an ringa a hmaa an thutluk na lo siam to angin lalram chu a inzat a insem chu an lo tum to ani chuti lai tak chuan an naupang ber chu a ron pen chhuak ve a aipte atang chuan ZAWHTE VAR in a pek mim fang chu a ron phora rang takin a hong ta a chungah chuan cushion var chungah hian ui te emei zungbun kual chungah pawh dah thei tur khopa te hi a lo awm a lal fapa chuan chhuatah a hung thla ui te chu a lam tamai a nalpa chuan soi tur pawh hrilova a chhan pawh chu tiang khopa te hei ai a nal le du awm tur chuang awmin a hre thei lo hian ani engpawh ni sela ala lukhum chu hlan chhawn mai duh khopa hman hmawh ani lem lo bawk a fapa te hnenah chuan tih tur a pek pakhat na ah an lon ti hlawh tling tha bawk a chhuak leh turin a ti leh ta tun tumah pawh hian khawmuala leh tuipuiah te kala maima puan a pan em awanga hriau benga lut tlang thei zawng turin a ti leh ta an unau chuan an chak em lo na a tawpah chuan a ute pahnih chuan zin leh na hun an nei leh ta an ngai mai a ti chuan an chhuak leh ta a naupang ber chu a thing sakawr chungah chuan a chuang leh a thei anga chakin a duh tak ZAWHTE VAR awmna lamah chuan a kal let leh ta khesla kawngkhar zawng zawng te chu zau taka hawn sa in a lo awm a tukverh te chu a lo eng phut mai a hma zawng ain a lan dan pawh a mawi zawk a kut te chuan lal fapa chu an lo chiau awa thing sakawr pawh sakawr dahna lamah an hruai bawk a kut ten ZAWHTE VAR awmna an va hruai chuan ZAWHTE VAR chu a basket chungah chuan a lo mu hil a chu a mutna basket chu satin var taka tuam satin chungah a lo in nghat a mahse reilo te a chuan a ron zia lal fapa lo let leh ti a hriat a a hmuh vel a chuan a lawm nge mai engtin nge lalpa fapa hi lo let leng ti ka bei seng le a tia lal fapa chuan lo chula a zin kawng hlawh tling takte hrilin a tranpuina dil turin a lo let leh thu leh lalin ti tura a ti te chu thil thei ani a rin lo thu te a hril bawk a ZAWHTE VAR chu a thu tak hmel khawp mai a ti tur tul ang chu ti dan tur angai tua tur thu te a hrila mahse van nei thlak takin khesla chuan ZAWHTE thenkhat lakai thiam deuh deuh an awm a chuti ang maima puan zai sin dalpa duang chu kai thiam an awm ani ngat chuan an ni hi a ti thei tur chu an ni nge yang tin ama ngei chuan an thawh tur chu a hril ngei tur thu a hril bawk a chuta kut an lo langa eng an ron keng theva lal fapa leh ZAWHTE VAR te chu bathlar thui tak lui lan theihna hmunah chuan an hruai a chuta tang chuan ka en mawi tak tak mai chi hrang hrang te chu an thlir a chumi zawh chuan zanria an ei leh ta lal fapa chuan zanria chu ka en te ai pawh chuan a tih chi le zawkin a hria a chhan pawh a tlai tawh vang te a ril tram tawh vang te baka a zin kawng thui tak a vang te chuan a chau ve tawk bawk a tin ani a hmaang bawk chuan hun leh ni te chu a ral leh ta duak tuak mai a ZAWHTE VAR bula awm chu anin thei lo emaw ti mai tur ani a a chhan pawh intih hlimna tur thil thar tha tak tak a ngei tuah chuak thei zel bawk sia ZAWHTE dang te ai chuan a fing zawk em bawk a mahse lal fapa in engtin nge chu ti tak a fin thei ti a zawh chuan ZAWHTE VAR chuan nalpa fapa min zawt tawh su i duh dan ang chuan i ring theiang ke chuan ka hrilh kher lawang che a ti mai a lal fapa chu a hlim bawk a hun vel chuan a ti buai lo khawp mai mahse ZAWHTE VAR chuan kum a ral trep thu a hrilh leh ta a mahse chuvang chuan lungai lo turin a ti a maima puan lamah chuan lungai lo tur leh siam zawh ani tawh thu te a hrilh bawk a chuta lal fapa hnenah chuan tuntum chu idin hmun nela mil turin i hawna tur ka ngei tuah sak dawn che ni a tia lal fapa in kawtlam an en chuan sakawr tulai lir ro pui em mai rangkachak tuiluan hmanraw sang tam tak hmanga mei al rawng siam ani bawk a a hnuk tu turatan vuranga var sakawr sawm pahnih dah ani a chung zinga pali te chu an thuam deuh bik a mei al rawng velvet an hak tira a chung te chu lunghlua chei ani a
chu sakawr tawlai lir ro pui tak chu sakawr tawlai lir dang zarualin an zui bawk a chu tawlai lir zarual te chu sakawr pariat thavin a hnuk zela chung tawlai lir tinah chuan officer thawmhnaw ro pui tak tak a inthuam an awm vek bawk a chung bakah chuan ke atlan chi sipai sangkhat rual an awm bawk a zawhte var chuan kala hetiang taka lal hma in lan chuan lal lukhum i channa tur chu a hnial thei ho lovang he khawkherh hi lala mahse a bul i thlen hma chu hawng mi a suang che chuan i puan duang tak chu a chhungah hian i hmu mai ang a tia lal fapa chuan blanket tuam te inting emaw ka chunga i thatna wang hian i hnenah pa ngai taka lawm thu kan thrilang che ni i dur nih chuan soi top mai la ti chuan lal ni ka tumna pawh ban chanin i kiangah hian englai point kom mai ang a tia zawhte var chuan lalpa fapa ke ang zawhte var te takte mai sazu man chauh thiam chunga i ngei venna le i ngei tuana i ti lan hian i thinlung that zia a tilang ani mahse i awm tur ani lovang a tia ti chuan lal fapa chuan a ke tereuh te chu a fawh saka a hawlam tlan chak zia tur chu i ngei tuah thiam mai ang chu thing sakawr aiin a letin a thleng rang zawka hemi tum hian lal fapa chu a tlai box si awang chuan a uten nena case le in hmuh hmasak pawh tumbuai lovin lal inah chuan a tlang ngal ani a ute pahnih pawh chuan an hun tiama a lo lan lo awang chuan a lo kal dawn tawh lovangain an lo lawm angreng zawk khawp mai a inchhuang tak chungin an maimaw puan hawn te chu lalpa hnenah chuan an hmuh tira an chak ngei an in ring bawk ani an maimaw puan rawn hawn chu a tha bawk a hriau lian bengah chuan a lut tlang thei nge nge ang mahse lalpa chuan harsatna siam chu a chak zawk tak a lo ni si hriau a bikin a lo siam tira lal tereuh dah khawmna chuan a dah tel a chu hriau an rawn lak chuan a beng chu a tet em awang chuan mi zawng zawng te chuan maimaw puan chu a thil tlang thei lovang ti an hre vek ani lal fapa te chu an lung ni lovin inbumna ni tiin an lo soi sela chu ti lai tak chuan tawlai lir a lo tawtarot a lo ria lal fapa naupang ber chu lo lut ta a lan dan ro pui tak awang chuan a u te le lalpa te pawh chu an lo ka deuh ho mai a chutah chibai a buk zawh chuan a ip atangin a khawkherh chu a rawn la chhuaka a chhungah chuan maimaw puan a awm nge ringin a han hawng a mahse maimaw puan lo awm talo chuan khawkherh a aia te zawk hi a lo awm a chu a ti ke le a chhungah chuan cherry stone a lo awm le a mi te chuan an en thap mai a chu tiang chhunga maimaw puan awm tur anga an ngei chuan lalpa chu a nui a za a nui deuh kur kur a lal fapa chuan chu an ti ke le a chhungah chuan huit fang hi a lo awm le ta fo mai a chumi chhungah chuan buhtun fang a lo la awm cheu mai lal fapa chuan maka ti tan ta riau mai a hriat tham lek hian zawhte var nuizat bura min siam em ni a han ti a chu vele zawhte tin hriam tak hian a kut chu a rawn thai zeuh hi a hre thei a ama ti phur tu atan a rawn thai ani a ring dewa ti chuan han hawng le ta chu a chhung atang chuan il zali zeta sei maimaw puan rawng nalh ber ber hmanga tah ni in a par dan te pawh a mawi em mai a hriau an rawn lak chuan awlsam tak mai hian voi ruk lai an thil tlang nawn thei bawk si lalpa chu a dang deuh sawp sawp a chuti lain lal fapa upa te pahnih chu ngawi rangin le lungai takin an lo ding rang mai bawk a tuma in chu maimaw puan tluka nalh ro pui chu a awm ani ti tuma in maimaw puan tluka nalh ro pui chu a awm ani an ti thei ho lovang chuta lalpa chu a fapa te lam chu a hawi le a an thaw halh phawta hetia kum upalam kalo nih hnu hian ka duh zawng te hnial me lova min tih sak duh zel ani tih ka hriatna aia min hnem le zual tu a awm thei chuang lovang voi khat chiah va chhuak le ula kum tawpa lal fanu rawn hawn hmel tha ber tu chuan chu nupuia a nei anga chuan reiria lovin he lal lukhum hi a chang ngal bawkang a ti le a lal fapa chuan voi hnih ngot chu lal thutthleng din hmun chang thei ni in a inhria a mahse han hnial buai vel tur khawp chuan nung chang mawi zirtir ani awangin a tum lem lova ti chuan a tawlai lir ro pui a
chuangin ama zui tu ro pui tak tak te nen chuan ZAWHTE VAR omna lam apan leta lal in lam apan aya chak fein atlana heti lai hian ZAWHTE VAR chuan alo le chu ringin kalkonga te chuan pangpar alo thea kum sang tam mun sang tam taka thilrim tui alo in hal boka ennom thlirna hmun atang chuan alo le tur chu alo thlir ranga alo thlen vele chuan lalpa fapa hei ilo lang le ta lal lukhum tel lovin alo tia lal fapa chuan pi du tak ithil phalna wangin tum hni ngot chu achak ber ka ni lom ma se anih na taka chuan kapa hian adin hun chua san hi a phal lo top ti alang renga chuvang chuan han chu sak chu thil nuam ani thei lo ani atia ZAWHTE VAR chuan ngai tua du su ituma iphu hle ani tuna chuan lalfanu hmel thaber mai i hon angai sia kalo ngei ven sak rang don chenia chuti chung chuan hlim takin om phot tiang zanina hian nangma ti hlim turin indona ka buat seya ka ZAWHTE ho le luya sazu ho anin do don ani atia ti chuan chumi kum po chu ama zong ai nuam le hlim om chuan hun an hmang le ta a chang chuan lal fapa chu insum theilovin engtin nge ZAWHTE VAR chu tong thei ti te a zot le nol thina nang hi ferry ni bel lo mo ani lo le doi thiam tu emaw in ZAWHTE a doi che ni lo mo te an tin an zot vel thol ma se ZAWHTE in a chan dan chuan omzia anei lem lo hle thin bok ani mi an hlim viau hi chuan hun hi hriat lo lain alo kal duak thina chuvang te po chu niang lal fapa po chuan ho hun ani don to ti po angai to mi lo ani tlai kha chu an pahnia an thut dun lai chuan ZAWHTE VAR chuan atuka lalfanu hmel thaber hon adu chuan athu angzela thil ati atul thu a hrila chuta hengun hnam hi lala kalu hi tanbung ro ati tamaya lal fapa chuan ke hian ilu katananga mo ka blanchet du tak engtin nge chu ka ti theang ni atia ZAWHTE VAR chuan ka soyang piang ti turin ka ngen che ni lal fapa atia lal fapa mi tui chu alo tlata a thil dang engpo ti tir mai tur le chu thil kher chu ti tir lo turin angen na samaya thil dang angei hlut zia tilang thei tur chu engpo ni se a ZAWHTE du tak tha na tur ani don lo phot chuan pui ati lova a ZAWHTE du tak a tha ero chuan alungain asun na sadon lut tukani ma se engang po in lululin nial ma sela ZAWHTE du dan chu a thlak sak thei chuang si lo ti chuan hriom ti em chung chuan angun hnam chu phora kut khor dur chung chuan ZAWHTE VAR lu chu atan chhum ta a ma se mak ati zia mai chu han ngei to ve ma te vui le khata a ma chuan lalfanu hmel tha em mai hi alo ding tamaya lalfapa la chuan mak atil tuk chu tong ngai na po hrelo chuan ading rang maya chuti lai chuan kongkhar a ronin honga pasal tha te le nula tam takan lo lut ta ZAWHTE vun an keng thava an zawai mei chuan hlim takin lalfanu chu ron panin akut an ron FAPA ani dan pa ngaya alet le awang chuan an ron lom pui mol mola lalfanu po chuan an ron lom pui no thu te chu lom takin alo donga chuta ama le lal fapa chu kalsan thri turin angela lal fapa hnena chuan lal fapa hei min hmu ang hian ZAWHTE naran mai kani ilo ring reng lo kha iti de kani kapa hian lal ram paruk chunga ro arela lalnu kanu ni bok chu a hmangai em boka lalnu chuan jin kwal vela thil thar han ton te nuam ati zong tak mai nia tum khat chu kartlem te chawa upa no sen kani la hian tlang pakata kal chu adu ta phalna te ala boka miten chu tlang chanchin mak tak tak an soite chu alo hria a chulam pan chuan a thui hruai engemaw zat hruain a chuak ta an kalkonga chuan castle hlui ve to tak ferry te omna hi an kalpel angaya chu castle a chuan lut to an om thu reng soi om ngai lo ani ma se achung chu thilmoi chitin renga khat ti in an soi thina chu ba ka kanu chuan ferry te chuan an huana theitui tak tak chu tiang anga tui chu hmun dang khoya ma lom ngai lo an nei ani ti te alo hrebok nen kanu chuan thei te chu eia chak tlat maya chuvang chuan huan lam chu an pan ta chu castle an va thlen chuan
a kawngkhar pui rangkachak leh lunghlu te a chei alh eng phut mai chu a chhiar hlawh te hnenah chuan ring taka kik turin a ti ta a mahse an kawng ka kik chuan awmzia nei lo hle mai a a lan dan ber chuan khesl la awm te chu tui takin an mu hil ani ngot lo chuan an thi vek tawh niin a lang a harsat hmel a alan pawh leh lalnu chuan huan a thei ei chu atum zual sat mai a ti chuan bang lawn liam nan leilawn ron la turin a ti a leilawn hmanga lawn liam chuan thei te chu a ei thei mai a in ring ani mahse pal te chu sang tak angin lang lem lo ma fsela leilawn pahnih an zawm belh hnu pawh chuan an la lawn liam thei ka chuang bawk si lo lalnu chu a beidawng khawp mai a khua lo thim dawn ta mai si a lalnu chu ala beidawng duh lova chumi kiangah chuan puan in an ken te chu kaih turin a ti a amah pawh chu a muta a a lung awi lo viau mai bawk a mahse zan laiah chuan engemaw hian a rawn ti har a an ennak chuan pitar hmel che zet mai leh te tak te mai hi a hmuta a chu pitar chu khum bulah chuan a lo thu a a hnenah chuan lalnu za awm kan thei rah te hi ei tum tral hian min ti buai hle ani tih ka hrilh duh che ni mahse ning viau ma cheila ning viau che mai la ka u nau nu te nen kan han soi khawm a thei chu i duh zat zat i ein i hawn thei ang tih kan rem ti e mahse chumi ai chuan phut let kan nei ve thungang chu i fanu no sen somin penga keinin kan fa angin kan enkol sei lian thung dawn ani a ti ta a lalnu chuan o kapi du tak thei ai chuan thil dang in la zawk thei mai lovem ni ka lal ram pawh phal takin ka pe mai ang che a lo ti a mahse ferry petar chuan ni love i fanu ti lo chu engmah kan la lovang ni hi a rei hle ang mai in ani chu hlim takin a awmang ferry lena kan nei thei tur khopa thil hlutin reng a nei bawk anga mahse a pasal nei hma chu i hmungai tur ani lovang a ti a lalnu chuan duh thlan tur har sa tak chu ani na a rem ka ti mai ange thei chu ka nei thei lo ani chuan ka thi thei mai ang chuvang chuan a eng ti hoi zawng puin ka fanu chu ka chan dawn tho sia a ti a ti chuan ferry pitar chuan a hruai ta zan lai ni tho ma sela lalnu chuan thei te chu a hmu thein an soi ai ma in an lo moi zawk ti a hmu thei a chu lal FAPA nangpoin i ring thei nge ang ti in ZAWHTE VAR chuan a hrila hetia a hril lai chi hian chu khesl ka soi chu tuna kan awmna lai hi ani a ti chuan ferry pitar chuan lalnu hnenah chuan lalnu thei te chu nangmah nge in i lo dawn nge ka rawn pan tir zawk dawn che a ti a lalnu chuan chutia an local chu min hmuh tir zawk turin ka ngena chu ringa pawh chu ka tan thil thar ani dawn si a ti a ti chuan ferry pitar chu voi ni a han chang tum phota chuta apricot peach nectarine cherry strawberry plum pear melon grape apple serthlum sel gooseberry raspberry local te u a ti ta chu vele chung thei te chu an ron lum phei ta bob bob mai a then an ron in dela ma se an vai mei chuan a chhia emaw a bal emaw an om lo lalnu chuan a lo mit thla ang vek ni in a hria a chan pawh ferry ho thingkung ami te an ni tlata ferry pitar chuan rangkachak basket a thei ho dahna turin lalnu chu a pe a chu chuan a duh tawk a tam la turin a hrila lalnu chuan basket a khung te chu bawng pa zali in an zo tawk an phur thei tawk a lo ni a chuta lalnu hnenah chuan an in rem siam na chu a hrilh nawn le a an kem lamah chuan a hruai ta a tuk zengah chuan in lamah hawng turin an chhuak ta ngala mahse thui pawh an kal hma tang chuan lalnu chuan an in rem siam na chu ngei tuah a in chhir tan ta ngala lalpa in an lo haw lawm tura lo hmuah chuan lalnu chu a hlim loh hmel reuhin a hria thil engemaw chu a thleng ni tih a hre mai a a tirah chuan lalnu chuan engmah a hrilh ngam lova mahse lal in an thleng chauh tiah chuan mi te reuh te te rap thlak zet zet panga te hi ferry te chuan min ron la turin an ron tir hi lo ni a chuvang chuan lalnu chu a in puan a ngai ta nge nge
fairy te hnena a thu tiam te lalpa hnena an hril chuan lalpa chu a thin rim em mai a ti chuan ke le lal nu te chu tower ro pui taka min khunga uluk le him taka min veng turin thu a peta ngala mite panga te po chu a hnat bo ta ngala ma se fairy te chuan dragon nan ron tir ta ani chuan mi a to piang te chu a ei mak zela a thok zonga piang te chuan mei al a tho chuaka a kalpela piang mai chu a al zual zel mai a chu tiang chuan lalpa ram te chu a kang la sa ta mai a topa phei chuan lalpa chuan thei top chua dragon no bo tumpo a thei tak silo wang chuan ami te chan himna chuan ke chu fairy te hnena chuan min pek chu angai ta ni ti a hra thiam ta keima min ron throi tur chuan an mani fairy ngei te chu an lo kala tui kep lung to lai lir an ron kenga a hnuk tu turin seahorse an hmanga an hnunga chuan dragon lunghnuk khai dia ta kai chuan a zui boka kamutna bom chu fairy tar tak te inkara chuan an hung boka ti chuan ke chu fim phur em in min la a min da na tower katan lewa sak chunga thlok chuakin sakatang chuan thlok chuakin wang chang lama chuan kan vir chho ta moi me a chulai min throina hmuna chuan thil engkim mai hi thil wang tak vek ma se moi em mai te ni in chung zinga chuan kalo sei lian ta lal fanu in azir tur ang zong chu zir tir vek kania ma se thian ka nei lova ka thian nei chun chu vaki le uite pakhat tong thei ve te an nia ni tinin fairy upatak tak te zinga pakhatin min ron tlo zia chu tianga an local chuan dragon chunga an ron chuang thina ni kha chu katuk verbula ka thut lai hian lal fapa la Naupang tak le hmel tha em mai hi ka hmuta a ka tan la bul vela hian sapelin a local ani hmel khop mai ani po chuan ding me min lo en ve a ka en ani ti a rin thiat chuan ka hmu awanga lo danglam tak hian min han saluta mi thar kom tur ka hmu awanga ka lawm zia chu hra thiam mai ang chu ka tuk ver omna chu sang te ma se kanin kom tui boka zan alo ni tamaya lal fapa po chuan min mang tha ve ta a ma se chu mi hnu chuan voi tam tak chu min hmu turin a lo kal le thina a topa phei chuan in nei te kan soin ke po in nei chu ka du ta a ma se ka boina chu kom na tower atanga chhuat thei dan tur chu ania fairy te chuan kalo kai turin la min ron pese thina ti chuan te matakin chung te chu ka kai ta chara chu kom na tower sang taka tanga ka chhuat theina tur khop hrui leilona ta na ka man tur ka siam pe thleng chuan ma se le van doi thak takin ka chuak tur lal fapai min lo pui mek lai chuan fairy te zinga aswal per mele a hmel cheber mai chu alo thlok ta kalal fa pahlim lo tak mai ka hmangai em mai chu alo in ven man ma chuan dragon in aron ei tamaya ke ve thong chu ka chunga fairy te chu an thin rem em maya an thil ro man te a kholo ta ni an ngaya a chan po ke chu mite ho lalpa ka pasala ta na min nei tiran tum hi lo nia keila chuan kalo hnial na samai sia ti chuan ZAWHTE vara min chan tir ta ni helai hmuna min ron thruai hian kapa mi poimo tak aro rel hmuna mi te mi pale meichhia te chuan karong min bol sak turin min lo ngak thap maya ani po ke anga doinin adin hmun hiam te ho chu an lang ve thei lova an kut chau alang thei ta ni chutia mi doi ta ka chuan fairy te chuan ka chanchin zong te chu min hril ta a chan chu a ma zong kha chuan an fa ka ni ngei kalowin ring thina apa ngai ka omlet le thei dan om chun chu lal fapa ka hmangai tak ka chan tak angdevin min hmangai ve chawin ani ta ni tia asoi zel lai chuan lal fapa chuan tuna idon tak ang hian kalal fanu du om lo tia lal fanu chuan ni nang hi maktak maya ama ang em tui ni o ate taksa pian hmangle avai na ni mai chuan min hmangai takse tani chuan ka boina zong akyang vek ani mai atia lal fapa chuan akebula pokhupa chuan ka boina po akyang ang min nei phot chuan alo ti ve a lal fanu chuan ka hmangai dei to chelom thil dang zong ai puin ma se tuna chuan ipa hne na ilet le hun to a
enge asoyang ti chu kan la hремeng chu atia ti chuan lal fapa chuan a kut chu a pe a kai chhuaka tolai lir a chuan an chuang tun ta a an tolai lir chuan a chu a hma ai poin a ro pui hle maya an mani zui tu te po chu ti bok an sakor te po ruby te le diamond te an bun boka chu tiang chu an hmu chhun po ani ngei ka ring ani lalfanu chu a hmel that ang bokin a fing boka an kalkonga po an hlim hle ang ti chu a chiang ani a chan po lalfanu ina a soi reng reng te chu lalfapa chuan ngai thlak nuam ati em zel ani lalfapa ten anin hmuhna tur hmun a an ruat khes lan thlen dawn chuan lalfanu chu chukin thutthleng veng tu pali in an zona chuan a chuang ta a chu a chuan a chu crystal ker atanga siam ania sil puana inzar hlia boka alan theilo na na ti ni lalfapa chuan in chung zola u te pahnih le an lalfanu hruai te local chu a hmuwa an ni po chuan an lo hlawma nupui tur a ron hon velo thu te an lo zot boka lalfapa chuan chu tiang mai aya vang ZAWHTE VAR a hmu thu a hril chuan an nui na samaya lalina sazuin a ezo mai che I hlawm ni te tin an han zot vela chuta an zawai chuan kholam panin an chuak ta lalfanu te chu sakor tolai lir savahmul te a chei le rangkachak a tlesur mai a an chuanga an hnunga chuan lalfapa Naupang ber chu a lo kala a top bera crystal thuthleng mi zong zong in hmuhlom le maktia an thlir chu an ron zon boka chuta an lo thleng ti an hmu vela chuan lal hnena tlanin an hril ta lalpa chuan thechak to ti hriat tak hian an nula te chun hmel thaim a lo ti ngal vata an ni ang tluk reng reng a lalfanu hmel than la hmu ngai lo thua an chan chuan lalpa chu a lawm ho lo maya engpo ni sela tha takin a lo dong song veka lalfapa upa ber upa te pahnih in lalfanu an ron hon te an hmu chuan thlanjawk tur po an hrelova chuta Naupang ber lam chu a han ena nangma chu vin lo let tin em ni ti in an zota lalfapa chuan lal zawm so crystal thuthlenga chuan ZAWHTE VAR a keno takle amiawri po moi ber mai hmuang nang ngei pon aduam iti ve nge yang ti ka chiang ani atia lalpa chu anuya ama ngei chu puanzarte hlim tur chuan avakala ma se lalfanuin a khoi zawa chuta crystal te chu a nging dera a ke ta chuai meya a ke them te chu sang tam takani chuta amoina zong ne na ron ding chuak ta asam moi em mai chu adar vela chuan aleng siawa pangpar akhim boka ataksarem korfwal chu war thianghlim em mai ania lalpa chu chibaya buk lai chuan thlir tu mi puite chuan ngai sang ti hriat takhian an ron ding so maya an tong deuh mur boka chuta lalpa hnena chuan lalpa hlu iti em ilal thuthleng ron lak sak tur che local kanilova ke chuan lalram po paruk kanei sa a chungzinga pakhat chu kapek che min phal sak la ifapa te tan po lalram pakhat tho kapeng chumi ta chuan thil dang engma kadil lawang che kan in thian theina tur le ifapa Naupang ber ne na kan in nei I phalna chia kadil ani keini chuan lalram pathum kan la nei don thowa atia lalpa le akort mi te chuan an thil hriat chumak an tin an hlim em maya chuti chuan lalfapa te pathum chu an nupui nei na chu ro pui takin an lom ta ngala chu in nei na lom na chuan thlaeng amaza adaya ti chuan lalnu le lalpa te theuh chu mani lalram thawa an hoa hlim takin anom ta ani atop ta